zanina Pathian thu kan ngaihthlak ho tur chu indona tih ni dawn a, hmun thumah Pathian thu kan ngaithla ang. Hmasa berin Joela lehkhabu bung thum changkua leh chang sawmah kan ngaithla ang a, chumi zawh chuan Timothea hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pahnihna bung hnih chang thum leh chang li kan ngaithla leh ang a, tawp berah Samuela pakhatna bung 70 chang 45 atangin li sarih thlengin kan ngaithla dawn. Chutiang chuan hmun thumah kan ngaithla ang. Joela bung thum chang kua leh chang sawmah Pathian thu i lo ngaithla ang u. Hei hi hnam zingah puang ula, indona buatsaih ula, mi chak te chawk tho ula, indo mi zawng zawng te lo hnai sela, lo chho rawh se. In lei lena hmawr zum te chu khan daihah chher ula, in thei kungah chhumna chemte te chu feiah chher rawh u. Mi chak lo pawhin ka chak a ni ti rawh se. Tichuan, Timothea hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pahnihna bung hnih chang thum leh chang li, Krista Isua sipai tha tak angin hrehawm mi tuarpui rawh. Sipai a awm tura thlangtu chu a tihlawm theih nan sipai tumah indo laiin tun dam chhung khawsakna te hian an intihnawk ngai lo va. A hnuhnung ber tur tunah Samuela pakhatna bung 17 chang 45 atangin li sarih thlengin. Chutichuan Davida chuan Filistia mi hnenah chuan, Nang zawng khandaih te, fei te, feite te kengin i lo thawk a, kei zawng sipai te Lalpa, Israel sipaite Pathian i chauva hmingin ka lo thawk zawk a ni. Vawiinah hian Lalpan nang hi ka kutah mi pe dawn a ni. Tin, ka that ang che a, i lu ka tan sak ang che. Tin, Filistia sipai ho ruang te chu vawiinah hian chungleng sava te leh ramsa te ka eitir dawn a ni. Chutichuan, lei chunga mi zawng zawng hian Israel ho zingah hian Pathian a awm tih an hre thei ang. Tin, heta pung ho zawng zawng hian Lalpa chuan khantai leh feiin a chhan dam lo tih an hre thei ang a. Indona chu Lalpa indona a ni si a, ani chuan nangni ho hi kan kutah mi pe dawn a ni, a ti a. A thu kan ngaihthlak a tharin Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian, i thu nunna ni a, Zawlnei Ezekiel-a hnenah khan ruhro tam tak i hmuh tir a, heng ruhro te hnenah hian thu sawi rawh i ti a, a huphurhawm hle ang tih kan ring a ni. Mahse Lalpa thu a han sawi a, I thaw chu nunna lo ni a, ru ro ro rem rum tawh te chu an lo ri rum rum a, an lo inzawm khawm leh a, tichuan an lo nung leh ta a, sipai huaisen takah i din thar leh a ni. Aw Lalpa, i kohhran hote pawh ru ro ang mai a ro rem rum tawh te, mahni a chet la thei tawh lo te pawh kan ni mai thei. Mahse, i sipai huaisen takah min din thar leh vangin i hming chu fakin awm rawh se. Aw Lalpa, indona ropui i hun tiam thlen tir la, Lal Isu Mikael a tir chhuak la Setana man se, Sipai ten sual hneh hun hrang lam kan nghak hlel, Gehen lal sual kan do ral aiin tih hla kan sak thin ang khan, Aw khawngaihtu i hmingin in do kan puang a, Aw ral lum in ai tir ang che, Sipai in do na chang hre lo. Lalpa, khawngaih takin min hriattir la, nangmah nung zuina chu sipai huaisen ni tura kohna a ni tih min hriattir ang che. He khawvela kan awm chhung hian i tan do ve turin nangin min thuam thar ang che. Zanina kan thinlungah thu sawi ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Tawite testimony sawi ka duh a, tuna sermon ka dawn dan hi a tawi ngawt ang mahse chulai testimony bik chu Sanghnih pakua a ni ta, July thla kan team hian khitah khawchhak lamah lei thumah khian rawng kan bawl a, ka la chak lo hle mai a, pulpit a ka awm laiin ka tlu a, min zawn chhuak ta a ni. Helai vestry ah hian min zawn lut a, kan riahna a ni reng a, team ho kan riahna a ni reng a. Hei kan team kan han in i phuah chhoh dan pawh hi natna karah, harsatna karah khatianga in fawm chawp chho te kha kan nia. Kan Deputy Speaker hian ka dam rei hi lo ring lo deuh thin a, min vui liam in ring deuh, min dawm hlum in ring deuh tak hian a awm thin a ni. Chawmi tum pawh chuan Deputy Speaker hian min rawn din thlak mai lo va, Mi dangin team member dangin min rawn thlak ta ni chuan min dawm hlum a lo tum deuh kha lo ni a, ka thih kha lo ring tawh hle mai a, ka tuar ka tuar ve a. Tichuan inkhawm an han bang chu min buaipui zui luai luai mai a, an tap deuh lui lui mai ni. Kei lah kha ka biak theih tawh bawk si lo va. Vanneih thlak ang reng deuh maiin Leithuma Kohhran hmeichhe hruaitu pakhat Pi Khawlpui an tia a hming pawh hi sawi zel ta mai langin a fapa kha a hmain pumnain na em emin lo awm a, chutah damdawi tha deuh mai a hming ka hre tawh lo va, lo chhinchhiah ve hrim hrim tur a ni kha damdawi kha ka sawi duh leh thin sia. Chu chuan min han jection ta. Ka na chhawk ta a, ka thaw te lo pangngai leh ta, ka harh leh ta a ni. Tichuan chu mi tum chuan min phurh phei nghal khan tum a, sawtah Champhai lamah khan ai chawlhni lah lah khan tichuanin motor ah chuan kan han chuang dawn a, ka thinlungah hei hi lo thleng tlat mai a, mak khawp mai. Indona buatsaih ula, mi chak te chawk tho rawh u, mi chak lo pawhin ka chak a ni ti rawh se ti hi lo thleng ve tlat mai. He sermon thu hi Lalpan min pe a, aw ka kal thei ta tlat lo mai a, ka thinlungah khan kal duhna a awm lo. Lalpan indo mi a duh a, mi chak te chawk tho rawh u. Chakna nei lo pawhin ka chak a ni ti rawh se. Aw nauta zaninah hian he thu sawi tur hian Lalpan na takin min khawih ve tlat a nia aw. Lalpa sermon pakhat man a to emai te ka ti thin a ni. Aw nauta kan ram hi kan harh zing ta. Pathian hnathawh ropui tak tak kan hmu a, thlarau par kan tlan a, lamze ramah chuan a ropui thin khawp mai. Kan han intawk khawm hi chu kan lam mup mup thei zel. Kan lam boruak te hi chu khawvel thawn chhuah tlak a ni. Mahse unau to Lalpan ral kan do a hmu ve duh tawh. Hei hi a hmu duh tawh. Kan lam hi chu a lawmawm zel hei ai nasa tih tur pawh a ni. Lam ka hmuh ropui deuh chu bung zungah khian a nia, Presbytery khawmpuiah i mual inkhawmah te thu ka sawi a, hmain rawng kan han bawl kan awm tlang a, Presbytery khawmpuiah mual inkhawmah thu i sawi dawn nia an ti hotuten. Kha mi tumah e an biakin kha zau ve tak a nia, a Presbytery khawmpui kha thalai zawng zawngin kal zel mai kha a lo nia tuipui ral lamah chuan. Tih dan a lo inang lo a, khi lam Champhai lam tlangdung tuipui ral lamah chuan thalai in tawh khawm a ni ringawt mai. Lamtual hi e biakin chhung zawng hi lamtual thutna te in zawn chhuak vek a, darik hnu an rawn dah lut leh mai, uaima thutthleng hin hmang a, an han lam tak tak mai chu va han pui tak, darik hma an ni tlak hma tang khan an zai tan a, nu pakhatin a sawi ka hria lawm. Ka lam laklawh sia, darik hma ta in i tlak hmain ka kal a, a lam tual lai takah a chhungah ka awm sia, zai kha tawp an la nawn a, hla dang an la zel a, han chhuahna hman a awm tawh si lo a, dar tan darik a lo hun meuh chuan ka zun hi chhuak em em mai a, mi kara han chhuak tur chuan kan in. A hnawh chep lutuk a ka chhuak thei lo a ti. Tichuan tih ngaihna ka hre lo a, a ka insum zo ta ngang lo a, lam pah chuan kan zung tak tak mai, lam tual ah khan ka zung miah miah, ka zung zo thak mai a ti. Tichuanin ka zung zo kha tan dar hi ka lo hun a, khuang a tawp ta mai, ka zak ta lutuk a, ka mawng te hi huh vek dawnin ka hria, ka puan kha kan dap thin a, mahse a huh reng reng lo, an nek ro nghal vek a ti. Ka lamna nu te kha a huh kual dawn maw ka tia, a khu rum rum a ti. Khang ang a lam turu kha a van pui tak. Kan lam te hi ropui e ti ro. Pathian na thaw kan hmuh hi ropui thei hle mai. A aia uar in ti zel ang. Amaherawh chu unautu Lalpa hian biakinn chhunga cho ni lo pawn lama ral kan do hi a hmu chak ngawih ngawih in do mi a zawng. Hei hi a zawng in do mi a duh tawh. Ringtu indona chang hre lo kan tam lutuk a, kan ram Kristianna miin an ngaihtuah a, an chhut chiang a, an nuihzat tan tlat. Harh thar lai laiin ka sawi duh tlat a ni heng hi. Mi nui kan ti za deuh tlat. Engvang maw? Biakinn boruak a ropui si a, kan tual sal nun a ngai reng bawk si a. Central Jail-ah jail tang tam ber tum te an ti a, ka hre chiah lo a. Mahnia WhatsApp-ah ka chhiar a, mi Zaruk eh zasarih chuang ami? Aw ka chiang lo maw? Chu chu chhinchhiah tlak a ni lutuk lo, ka lo sawi chhuah pawh ka lo ti lem lo a, ka rilru a awm deuh a. Aw nautu harna lo thlen chuan Wales ramah te Scotland ramah te zel tang tur an awm lo. Engatinge kan ram kan han harh hi lama kan tlak ringawt em mi? Haw u tak takin sual i huang u, sual i do ang u, hei a hun tawh ka ti. Ringtu ral dona chang hre lo chu maw hman ngaihna kan awm lo Pathian tan zanga nawt lem ang kan ni. Zanga nawt hi a lem hian a taka ang a nia aw thil lem reng reng chu a taka an poh leng ngei awm. A tak nen hian an hre hrang thei lo an ti alawm, bank a thawk ho pawh hian a enna khawl an siam tawp mai a sorkar hian. Tichuan a enna khawl ah lo chuan hriat hran thei ni lo. Mahse a lem hman chu zel tanna a ni. Zanga nawt lem leh tak hriat hran theih dan a tia lawm pa pakhatin a sawi a, hei zanga nawt nem hnungah hian Kandi-a tiang hawla tia kal hi awm a, an zui duah duah mai a tiang. A nawt lem leh a nawt tak hriat hran theih dan awl deuh chu a nawt tak tak a mi hi en ula, a hnung bera Kandi-a zuitu hnung bera mi kha a nawt lem a mi ai chuan a taka mi hi tlemin a zei hmel. An ti. A va in ang awm ve tiro. Aw nau to zang a nawt ah khan in ang deuh pakhat hman thei miah lo a awm a, a tak a ang hle si. A ngei awm a nia. Ringtu ral do na chang hre lo. Hlim sang hle si. Sual haw miah lo hi zang a nawt lem ang kan ni. Ral do tur Lalpan a duh chu chu a ni mai. Lal Isuan an ra en ro an tih te hi aw biakinn chhungah chuan kan inang vek a, an ra ral an do em en ro a ti alawm. He tangkawng leh tangkawng leh rul ngan in tui an inchua an ti alawm. Ka sawi tur hi dawt a nia. Mahse tha em a ka sawi duh a tehkhin thu a. Tangkawng leh rul ngan hi tui a lo inang em em mai a. Tangkawng hi lo tui ve thin a lo ni. Kei chuan tangkawng tui te hi ka lo la hmu miah lo a. Kan Deputy Speaker chuan a hip tawh. Tangkawng tui Rul ngan tui leh tangkawng tui hi lo inang viau aniang. An inhnial ta an insual dawn ta mai a. Nasa takin an inhnial a ni. Tui inchuh khan u tawk a ri free ta a. A rawn kal ta, a rawn thaw puar pang pang mai a, an zap ta, Ngawi tawh ro le, ka sawi tawh dawn, a tih pawn an ngawi hlei thei lo. Tichuan an khap ta, Ngawi ro ka sawi dawn, an ti sawi ta lo mawle. Cool raih hian a keu huna hriat mai ang. A tawp der! Eh! A that em chu! A keu huna chuan rul ngan tui nge ni? Tangkawng tui a hriat anga in chu a ngai tawh lo vang. Unau te u, in judge vak vak pawh hi a tul rih lo vang. A ke huna hriat mai ang, ral a do em, sual a hua em? Hei hi rah chhuahna ni rawh se. Aw naute u Lalpa hian maw center vela in pass kual vel hi hmu peih tawh lo va, goal khung ngam a zawng, ral do ngam, mahni chauh mal tlat pawha goal a sut ngam a zawng alawm. Chuvang chuan tih vel mai mai hi a ninawm tawh. Chuvangin unaute u, zanin chu ka tang hle a ni. Naktuka kan chhuak tawh dawn. Engtia awm zel tur nge? Kan Kohhran kal danah chuan hlim zel dan kan dap ka ring a, a loh theih loh ve bawk a, piangthar tantir te follow up nan. Mahse chuti chung pawhin hlimna ina daih loh hun hi thleng dawn a, aw Lalpa hian ral do tur hma tawng ngam mi an kir vek pawh a tang tlat tur a zawng a ni. Chutiang chu lo ni rawh. Kan nun hi ngaihtuah chian a ngai ka ti a, Biakina chang hian kan ropui a nih chuan kan ram dam hi a hla lutuk ang. Vawikhat chu khaw pakhatah hian tournament an siam a, sertawk rah an pet a, ball a la awm lo a, sertawk rah zawng zawng kha an lo vek a, tichuan chu chun pet a tournament ropui deuh an siam a, a tawpah chuan khua leh khua an final kha sertawk pakhat chauh awm ta. An han pet ta, mipui an au dur dur mai nakinah chuan an striker an Ronaldo khan an pet pawp mai ke zungpui chhip tak mai hian ba thlawk phei ta goal lamah boruak a thlawk phei kha a phel phawk mai. Lehlama goal, lehlama au an buaithlak zia chauh. A pet tute lamin a goal an ti a, a goal veng lamin a out lam khan va chhar a, hei a out! An ti bawk sia, referee ti ngaihna hre lo chuan khawi maw a tia pahnih khan a keng chho a, pavilion ah VCP patla an la a, an buk ta ni goal leh goal lo kha an rawn puang a, announcer in gram za in a goal an ti a nih chu. An lungawi thei si lo a, sertawk rah leh huna khelh that tur an ti a ni an ti a. Aw nauto ringtu nun buk reng ngai, biakina cho goal, heta goal si lo, hawi sim ang u, a vaiin goal ang u. A pum hian biakina lo pawh, sawtah pawh, hetah pawh, ngaihzawng neihna hmunah pawh, eizawnna hmunah pawh, haw u pum hian Lalpa tan i goal ang u. I inhlan vek ang. Sual hi a dik tak chuan sual leh tha thlan chungchangah pawh hian tha lam thlang turin min ti a, thlang turin min ti ringawt lo, kan thlan lo lam kha haw turin min duh kher kher, sual kha do kher tur a mak a nia. Tlan chhiat san kan ti te pawh hi dik viau rualin do tur a ni zawk. Hei hi a pa ber do rap tur a ni. Chutiang mi chu Lalpan a zawng. Chu chu lawm tirhkoh Paula pawh khan Timothea lehkha a han thawn a, Aw Timothe nang chu maw, Krista sipai tha tak angin hrehawm min tuarpui rawh. Krista sipai tha tak, heta sipai tha a sawi hi Rom sipai a mit hmuh theih ah chuan a ni mai a. A teh khin a ni chu chu. Rom sipai reng reng chu maw an intiam turu thei a nia. Kan thiante pawh sipai atang hin awm ve a maw tan chhan chun ngah mai. Then chuan vai tawng thiam nan te an tia, then chuan khaw hmuh zau nan, a nupui chawm nan, sorkar hna vanga eizawn nan te pawh an ti. Mahse an han tan chuan an tan chhan an zawt ngai lo. A la tu thu thu chu chu ni sipai awmzia chu. Ṭanchhan an lo zawr ngai lo. A la tu thu thu in sipai ṭha ni tur chuan a la tu thu thu khatia awm kha ngai. Rom sipai ho phei chu an lo tiam tir ṭhin a an tia lawm. A ṭul chuan ka nu pawh ni se ka kap ang, a ṭul chuan ram chhan nan a nih chuan ka pa pawh ni se ka that mai ang tih te kha an lo tiam tir an tih chu mawle. Aw nauto Krista sipai tha tak angin hrehawm min tuarpui rawh, a tul a nih chuan engkim kalsan turin, a tul a nih chuan hmangaih pawh hawngam turin Lalpan sipaiah min la lut asin. A rorum a nia. Tin, sipai reng reng chu maw duh hun hunah a chhuṭi theih loh. A tha em? Sipai duh hun huna chhuṭi theih ngai lo. Khi tah zawl sei ah rong kan bawl lai maw kei chu rong bawlna ka sawi hian zawl sei tih te khawbung te ni zel. Australia tih lam ni ngai lo. Khi lamah khian Lalpa khan min ko ve tirah khan kan kal kan kal tluk tluk sang ni pakaw chho a tir lam te chuan leilet Champhai leilet te ka hmuh nawm kan ti khawp a, thla te kan la vel zah pawh dawn loin MST kan din tir a, mawi e mai thla ka lo la tiang min hrethiam teu ngan tia an la vel a, aw kan kal ngun ta lutuk a kum tawp lamah chuan ka hne a, album ah pawh thla la ka khup daih kan kal reng mai khi lampang kha Zawlse rawng kan bawl laiin Assam Regiment chhuṭi pakhat hi lo hawng a. Tah chuan an thlah liam leh tur kha chaw eiah min sawm a, chaw ka va ei ve a ni. Arpa lian pui an tal a. Tichuan, a kar leh kha a pa thlan lungphun kha a ni bawk sia. Engati nge i pa thlan lungphun kar leh a ni sia, tunah haw ni tum a? Ka ti a, a sawi a. Ka pa thlan lungphun hmang tura lo kal ka nia. Chhuṭi ka nia ka pa thlan lungphun hmang tura chhuṭi la ka nia. Mahse ṭul thil avangin an sawn ta dawr sia ka chhungte hian. Chuvangin ka chhuṭi a zo tawh a ti. Ka sawm a ngai a ti. Lei sipai te pawh hian an duh vang hian chhuṭi an inpek belh thiang hleinem. Aw nautu ngatinge maw kan chhuṭi leh ṭhin le? Hei hi ngun taka ngaihtuah ngaiin ka hria. Khami khita ka dam lo tuma a nuah ka zuk haw leh vang vang a, in entir turin ka nu hian ti hian lo ti, min lo ngai viau tawng chu tih nak laiin chhung inkhawmna Nehemia Bungruk changli hi a chhiar alawm mawle. Ono Phaizawla lo kal la inbia ang Nehemia hnenah Sanballat a ten leh khan han thawn a. Hmelma te khan maw ve thlem nan dawtin Ono Phaizawla lo kal rawh inbia ang tiin leh khan han thawn a. Tichuan Nehemia chuan, Ka lo kal hman lo, hna ropui tak ka thawk a, ka chawl hman lo, ka chhuṭi hman lo, tiin a chhang a. A ngai hlirin vawi li an rawn thawn nawn a. Nehemia chuan, A ngai hlirin vawi li ka chhang, a ti a. Chu chu ka nu khan an chhiar chu, Mama, rawngbawlin i chhuak a programme in a ngah nen, engah nge i lo hawn a, tuin nge chhuṭi pe che? An ti a nih chuan a tir chuan ka ngaithiam lo lek lek. Mahse a ropui hi ka ti lutuk a, ka nu tawngkam kha vawiin thleng hian keimah thuin chhuṭi ka la ngai tawh lo. Pathian ropui rawh se. Nupui ka nei pawh hian rawngbawl chungin nupui ka nei. Hei! Nupui ka nei te hi ka ring lo reng reng a, Pathianin a min han ko chhuak khawr lutuk dam lo thla tliak lutukin ka awm. Amaherawhchu hun hi lo kal zel a, nupui neih tum lo ringawt pawh kha a lo ni bik lo a. A ka hmangaih chet lo ti te khan lo awm ve a, harhna in an nuai a maw ve bawk a, kan thusawi atang te khan e khai chu tina na na chu khaw nge a dak hmain bawh zui vat ang kan ti a. Tichuan kan han bawh zui ta a lo rem ta zel a tihian kan innei ta a ni. Ka sawi duh zawk ber a chu ho in ti mai thei a. Ka nupui hi maw vawi khat mah kan inngaihzawn lai tang khan engtikah mah ka nunah number one i ni dawn lo. Number one chu khitah awm ka ti. Hei ka sawi duh kher na chhan chu Lalpa rawngbawltu sipai huaisen hi Lalpan chhuṭi ngawt ngawt a phal lo va, a thu ang zelin ka awm ang ka inpe tawh. Chu chu a ni mai. Ral do turin Lalpan min ko va, engati nge maw kan chhuṭi mai zel le? Hei hi lo chhinchhiah ro. Tin, Tirhkoh Paula chuan, Sipai ral do laiin tumah tun dam chhung khawsakna te hian an intihnawk ngai lo tih a sawi a. Ka rilru a khawih hle, ngaihtuah chian tham a awm asin. Ral do mi tun dam chhung khawsakna a intihnawk lutuk, rawngbawltu khawvel ropuina sum leh pai um nasa lutuk hi Lalpa tan chak takin a kal theih loh reng reng. Khawvel ropuina te, dam chung lungkhamna te vang hian kan thu hriat hi a tam nen a nung thei lo a maw? Dik tak chuan haw u, tawn dam chung khawsakna ngaihtuah lovin ral do tawh ang aw. Corruption a bo a ni mai, a hranpa do a ngai lo. Pawimawh khawp mai. Tun dam chung khawsak nain tinawk ngai lo, sipai ral hrat kha, kha nge khan sual chu do mai ang chu. Am vengah sawn Pu Kesia a awm a, British sipai a nia, Mizo a nia maw? British awp vek kan nih lai khan Assam Police kha British sipai an ni mai a, Japan ral do turin an ko chho ve a, khitah China ram bul tuifinriat kamah khian a mak asin aw he thawn he thil hi a tak tak a nia, he pa hi a ropui deuh mai lo nia lo lar lo a, sawlai an sawi ka hriat chu khatian in do kha maw an inkap mawp mawp kha sipai chu Order pek phawt lo chuan tlan chhiat te in lo phal reng reng lo a, an an in do Japan ral an rawn thlen belh rui rui bawk sia. British sipai hotu te khan tlan chhiat phal nan rawn pe ta, an tlan chhe ta a, kan Mizo pui Pu Kesia hi tlan chhe ve hman lo va, changel hungah a zuang lut a, strain gun an ti hei clear chi ṭaṭaṭaṭaṭat tihna hi ha lo vuan a, ṭaṭaṭaṭaṭat a lo tia. Japan ral kha ka thi dawn tho tho tin lo kap miah miah mai a, platoon khat a main a kap hlum vek. Tichuan an tawlh let ta, Japan sipai kha an tawlh let ta, chumi chhungin lei rem an lo rap leh a, an dang chat ta tlat mai ni. Japan ral kha an dang chat a, British in an han hria chu sorkar hmunpui kha an lawm lutuk, helicopter in General ropui ber kha a lo kal a, A rawn tum a, salute a rawn pe ni awm e Pu Kesia kha, i duh duh min dil rawh ka pe nghal ang che an tih chu mawle. Min han ti ve se chu JCB ngei ngei bulldozer a hlawk an ti. Ka sawi hnem khawp ang. Bike. Ka ti tel mai thei a ni. Chu pa chuan maw engmah ngaihtuah buai loin a duh ber an dil chu ni thum chhuṭi an ti tawp mai. Chu zawng chu dil indona a lo zo a, a tu leh fate kha an rualawt ta. Engah nge ka pu General hnenah khan ni thum chhuṭi te i dil a, engei ti reh reh i chhuṭi chuan an ti, lawngah ka mu ti. Tichuan mawl an ti khawp maiin hau an hau a sawi fiah ta alawm. Indo awmzia in hre lo a mawl min ti nih kha. Indo ah chuan chaw pawh kan ei hman lo, mut pawh kan mu hman lo, pheikhawk pawh kan phelh lo a kan mu te tihian kan thu a, kan mu thlu a, Ral an lo kal a, hnathel te khan rawn kap ṭil ur ur a, position kan la leh a, kan bula mite an kap let tawp a, kan bula mite chalah te an rawn kap a, engtikah nge ka thih ve ang aw tih kha a ni mai. Nakinah chuan nupui ka la nei ang a, fate ka la nei ang a, an lo la rual awt dawn tih hi ka ngaihtuah hman lo reng reng a, engtikah nge ka thih ve ang tih bak ka ngaihtuah lo a, chuvangin ral do leh turin mutha chawl zawk ka duh a ni tih. A ropui hi ka ti lutuk a, aw nautu Lalpa hian dam chung ka sak ngaihtuah buai lo, ral do mi a duh alawm. Hetiang mi ni tur hian ho engtin nge maw kan tiang le? Khawvel. Khawvel sual ral a lian zel a, hremhmun mei hian hma lo sawn zel a. Hemi ṭhel tur hian hremhmun mei vawmit tur ral hrat ram chhan aṭang ngam hmatawng a ding ngam Lalpan a zawng a ni. Unauto sawi tur a va tam ve aw, engtin nge maw kan ti ang le? Lalpa hian kan sual do hi hmu duh a, engmah hlau lo a chak taka kan ding lai hi a hmu duh a ni. Hei, ka rilru ah a awm reng thil pakhat. Pathian in do puan dan leh khawvel in do puan hi a inang lo, a letling a ni. Khawvel in indo a puan chuan mi chak ten rawn chhuak a, mi chak lo ten tlawm a. Tichuan Hitler te pawh khan mi chak lo kha chu an duh lo, mi chak an khawm a ni. Mitdel te, piangsual te, bengngawng te a that vek an ti, chawm a hau tak an ti a. Mi chak te kha ral do turin ral thuam a pe a, chakna reng nei lo te chu hnawl vek mai ni. Khawvel indona chuan chuti zel chu ni. Khawvel ngam thei tur an chak tawk hunah ral an do thin a. Tuifinriata pawh khawmualah pawh ral hneh vek thei tur an chak tawk hunah khawvel hriata indo an puang thin. Mahse Lalpa chuan indo a puang ve a, mi chak te thlang lova mi chak lo khan ka chak a ni ti rawh se tiin chak lo hnenah thlarauin a thuam thin. Pathian chu fakin awm rawh se. Chawvang chuan a lawm lo hlau suh. Huai takin awm rawh. Lalpa chuan indo mi engmah ni lo mahse a chakna rinchhan tura ke lo pen a zawng a ni. Davida leh Goliatha ai ka rilruah hian awm reng a, hei hian min ti huai thin. Engmah ka ni lo ka ngaihtuah lai pawh hian Davida leh Goliatha inbeih hi inchhiar ngai ang. A va han turu tak! Goliatha fit kua leh chanve vel e kan ventilation te a het hawng thei ang mawle. A palian e a lukhum te chu dar lukhum a ri tur zia te kha kan ngaihtuah cement bag ang turah kan ngaihtuah nia. Dik ang chu maw? Keini ang rual chuan kan zawn. Goliatha chuan a khum nileng thak thak ring kham a sawi ngai lo. Turu Goliath a awm phaw te chu sekel sanga rit a ni chu. A awm phaw ringawt helai a hak. Lukhum nen chuan quintal a tling tawh ang. A turu e. A va han turu tak. A ke te chu maw dar ngal zem hian a zem tuak a, pheikhawk lian em em mai company a a hran pan order kha bun a, hlam zui kuang tiat a ni ka ring. A lian e a dah Goliath a. Chu lo pawh helaia phaw ni lo, phaw dang hi keng bawk a. Hei, kurtai chhuan tuina ang deuh, maw a kut lehlamin a lek vu mai. Lian em em a mah khuh zo kha. Khatiang khan a lo kal a nia, khandai te, fei te keng a, aw tunge min cho tuk tin tlai tin ni sawmli chhung a au tawh. Tu han beih chi hi ni lo, a lian em alawm le. A rawn au, tunge min cho? Min cho chu lo chuang ula kan inmal bei ang, a chak zawk zawk thuhnuaiah kan awm ang, a rawn ti ziah. Davida a lo kal a, a u te ei tur pe hin a lo kal a, Ei, naupang te tak te, tleirawl, sairu kherh a rawn keng. Kha khan a u te kha ei tur a rawn pe a, hei hi Saul atan ka pan a hlan te kha ti a niang, a u te kha a pe a. Chutih lai chuan Goliatha chuan, Tunge min cho? a rawn ti leh ta khur khur mai. Aw nauto, tuman an cho ngam lo. Israel ho kha tui angin an nem a, tawman an chhang ngam lo a, mahse Goliatha chuan, eh, Davida chuan, Saw ser tan lo pa saw tunge, keiman ka bei dawn, saw pa saw ka hre ve lo, Pathian cho ka hria ti. A va han turu tak Davida hi aw. Kan ram hian Davida ang hi mamawh ngawih ngawih in ka hria a. Goliatha hi palian lutuk kan ramah hian. News a luah a, kan WhatsApp group tin a rawn luah a, E khai, inawkhlum thawm, tualthat thawm, number four man thawm, Goliatha inhrosa thawm ka ti mai a, aw keiman ka bei ang, Lalpa hmingin ti a ngai tawh. Davida ang mi huaisen Pathian hming atang ngam kha Lalpan a zawng a ni. Engtin nge maw kan tih tak ang le? Davida chuan, Keiman ka bei dawn. A unaute chuan, Kal rawh, kal rawh, naupang te te si, sawtiang i bei ang maw? Beram kha va veng rawh. Tu kutah ngei dah, thla leh rai beram tlem te kha va veng la ni mai, an ti a. A ute hin fing daih zawk khawvel thil ngaihtuah chuan Goliatha an hre chiang lutuk. Aw nautu mi zawng zawngin Goliatha an tuipui a, Davida chuan Goliatha aia chak Pathian chauh a en. Kan ram buaithlak ka tih ve na chu sakawlh tih vel a va buaithlak. Sakawlh hi indaih lo a nia. Engkim hi sakawlh ah kan pu maw ni tih mai tur hi nia. Krista hmel entuten sual nan hlau lovang, hlimin amah chun fak fo vang. Goliatha chuan Davida chuan Goliatha a en ve duh lo va, a aia chak zawk Pathian chauh a en a, Keiman ka bei dawn an ti a nih chu. Tichuan virvawm nen chuan a kal ta, engtin tak inbei ang maw? Davida hi ngaihtuahawm ka tih em em na chu. Ral thuamin Saul an an thuam a, a kal thiam lo. Chuti se thu dangah ka ngai, a kalpui zo lo a nia. Ral thuam pawh kalpui zo loin do an tum a nia. Engtin nge tiang le? Lungte an la. Goliatha ral thuam nen khan a inthlau lutuk. Mahse unau-tu, He ti hian a tawi zawngin sawi ta ila, Lalpa chuan Davida chu mal a sawm a, a lungte kha mal a lo sawm a, he tia han vawm lai khan aw Lalpa chu lo che ta a. Pathian zawk chuan Davida lung kha mal a sawm a, Goliatha chalah tak a lukhumin a khuh bak a mit leh mit inkarah tak an vawm a nih chu mawle. Tah tak hian Pathianin a vawm. Vantirhko ten a fuh rualin hnung lamah tian an lo ti bawk. A tlu bawk khup kharh a ti kha. Ta fuh deuh an tlu zang thal awm a nia. He tian vantirhko in tian an lo ti a, a tlu bawk khup kharh. Davida leh Goliatha hi en chiang lo fiamthu bu ang mai an inthlau em. Davida a te chai chai lutuk, mahse Davida thusawi ka duh deuh chu. Vawiinah hian khawvela mi zawng zawngin Israel zingah Pathian a awm tih an hre dawn a ti. Aw nauto Pathian mingin indo puang ila khawvel hnenah hian kan ramah Pathian a awm tih hriat tir ang u. Hei hi hun tawh. Tichuan Goliatha chu tlawm ta, Davida chun chawimawi ta rui rui mai a, Lalpan hnena a chang ta. Zaninah hian mi chak lo ber i ni mai thei a, mi te ber i ni mai thei, mahse Lalpa chuan indo a puang a, mi chak te thlang lo, chak lo a thlang a, thlarauin mal a sawm a, hmelman tlawm thin. Aw nauto hlau suh, hna har ru aw hnam ropui te u, ralin Zion a thlen hma hian, Ho u, indona puang ang u, Lalpa mingin i bei ang u, tichuan kan hneh zel dawn alawm. A thu thianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.